Ngaithlatute chibai leh vek ule. Kan thawnthu kal lai bung hnihna kan ngaihthlak hun a lo ni leh ta. Min ngaithlatute zingah min la subscribe lo in awm a nih chuan khawngaih takin min lo subscribe ve ang a. Tin kan ngaithla ngei a ni tih lan nan like emaw comment emaw engemaw zawk zawk kha hnutchhiah leh theuh kan lo tum dawn nia. Ngaithlang ule. Kan hriat miah lovin kan chhungkua hian hmelma kan lo nei reng a, min lo haw em em tu chu kei hian ka lo hmangaih em ni? Chutiang chu lo nih si chuan kei naupang mai hian ka tuar chhuak zo dawn em ni? Ka thil tihsual chu ka pawm thlap, mawhphurhna la leh ngam lo tu Ramnunpuia chu ka mawhpuh thei lo. Ama vanga kan nu leh pa te tih hrehawm lah ka duh hek lo. Mahse min huat em em chhan erawh hriat ka la duh fan tho. Ka nu leh ka pa a huat zia sawi lai hmel kha tualthat duh hial khawp mitmeng khan min en a, kei min tih nat mai mai khan a lung a ti awi zo chuang lo tih hriat tak meuh. Engtin nge kan hriat miah lo kan huat ngawt thei ang. Min hnarna a zawng tang tang a, a nun atanga min paih chhuah theih nan eng hmanrua pawh hman a hreh lo a nih kha. Ka nu leh ka pa kher kher a sawi kai kha chu ka tuar dam thei lo. A huat chhan kha min hrilh se chuan tawrh dan ka thiam mahna. Ni lo, nun rawng, khawngaihna nei lo tawp a ni vangin ka nu leh pa chu hmanrua aa hmang mai a ni. I thianpa chuan a tawp a thlenpui leh ngam lo che a, ka mitah hian min en teh. Chu pa chu tu chiah nge nih han sawi ta che. Ka pa aw chu chang deuh bang tawh a, dawhtheihna a nei bik tawh lo ti chiang reng. Enge ka tihsual bik em em, ka hmangaih asin. Kei chuan a tawp thlen ka duh. Mahse ka nu leh ka pa, nangmahni vangin a tawp min thlenpui duh lo. Tih a sawi ka chak tehlul nen ka ngam der si lo. Min lo haw em em tute chu tunge ka hriat theih nan min hrilh ta che. Ka thin tirim zual zawngin khawsa suh. Ka pa chuan a rawn ti leh a. Ka nu pawh chuan ka pa ti thinrim belh lo turin min lo ti ve bawk. Zahna leh mualphona chuan a tuam hian min tuam hlup hlup ni ber hian ka hria. I thianpa chu tu maw? Han sawi nawn leh teh. Khawi hmunah nge? Eng mihring chiah nge nih? Ka pa ina rawn tih leh chuan ka mit ka khap sak sak a. He hun hi kal pel theih ka van chak teh lul em. Mahse ka intenna leh ka inhuatna a zual sauh zawk. Pa, min huatna ai nasa hian ka inhua sin. Tiin ka lo chhang a, min ti chhe mek tu hming chu lam tawh loh tawp ka duh a, hriat nawn leh tawh hauh lo ka duh bawk. Mahse ka pa zawhna erawh ka chhan ngei ngei a ngai tih ka chiang. I chungchang chu nakinah chu pa chu tunge ka hre duh ni? A rawn ti nawn leh ngat a. Khawi atangin nge bul ka tan ang? An hriat hauh loh chu engtin nge min hawtu tin hriat theih teh lul ang? A nun atanga min paihchhuah duh vang chauhin kha thu kha sawi mai a ni. Ram nunpuia mai thianpa chu engte inhriang in nih? Kum 18 pawh i la tling lo tih hi hria em? Ka nu chuan a rawn ti ve leh a. Ka nu aw khur dar dar chuan min ti phu zo tawh lo. Ni e, ka chawmawlh vek a ni. Ka thinlung na zet chuan min ti hlum thei hial dawnin ka hria. A pa chu Lalramsanga, a nu chu Chhante-i. Anni nen chuan kan inhau tihna mi? Ka tih chuan in chu hma aina reh zawk emaw tih mai tur a ni. Ka pa thaw ri hawk bak thawm dang hriat tur a awm lo a. Hun te chu ding ta thup hian ka hre hial a ni. Ka nu leh ka pa, tu emaw zawk zawk chu tawng turin ka beisei a, mahse an tawng hauh si lo. Ngam leh ngam lovin ka nu leh ka pa chu ka en a, an hmel chu ka la hmuh ngai hauh lo, engmaw taka lang chhuak zut zut tlat a ni. Ka nu leh ka pa chuan inmelh tawn ran a, ka hmangaih em em, bum hmang ni ta chu ni chuan an hre ngei ti lang reng. Mahse keimah ang bawkin thil hrethiam lo leh rin ngam lohna in an khat a, chu chuan min ti mang ang leh zual a ni. Eng pawh thleng se lo haw la tha tur, lo haw ngam lohna tur khawpin kan siam tawh ngai che mi? Ka nu chuan a rawn ti chhuak thei hram a, ka bul atanga insawnin ka pa hmachhawn zawngin a ding a. Rang fahran chuan ka pa chuan ka nu chu kuah bet nghal hmak bawk. In beng dai rawh. Ti pah chuan ka nu hnungah beng thak thak pah hian ka pa chuan ka nu chu hrilh mawlh mawlh a. Ka nu chu tap khur dar dar tih ka hria. Keimah vang a ni ngei ang. Ka inthiam loh na nasa tulh tulh a ni. Chhante i leh Ramsanga fapa maw Ramnunpuia chu? Ka pa chuan a ti nghut a. A aw chhuak chu zawhna ni lovin hre sa, hriat nawn leh tum hi ang mah zawk. An hminga lam laia ka pa aw hlauhawmna khat chuan min ti mur chuai chuai thei. Min lo um zui zel a ni maw, Lalramsang? Ka fanu thleng thlengin i tina duh ang tih hi ka ring pha lo asin. I engpawi nge kan sawi em em le? Ti tlawk tlawk tu ka nu chuan chung mite chu hre chiang a ni. An ni chuan hria mi, engvanga inhaw em em nge ni? Kei hian engvanga lo tuar ve nge ka nih? Ka ti chhuak phawng a, zawhna ka van ngah teh lul em. Ka nu leh ka pa awm dan chuan min ti hlau tlat a, ka pa ai mahin ka nu chuan a hlau tih ka chiang. Ramnunpuia kher kher maw hming chu? Engvangin nge thian satliah chauh in nih mai lova? I thian tih ei sawi khan ka ring em em che a, tinge kei hi engkim min hrilh loh? Ka nu ina tih chuan ka pa chuan ka nu chu inbengdai turin a ti hram hram a. Pa, an pawi kan sawi em ni? Mualpho theih tawpa min siam hi engvang nge? Ka tih chuan ka pa chuan ka nu chu thut tir te te a. Beka thisen zam pawng dawt dawt khawpin ka pa chu inthunun tih ka hria. Tunah chuan an mitah kei min khawngaihna ka hmu tawh zawk. A nu leh a pa chu kan hriat zawng tak a ni. Kan hriat dan erawh a lawmawm fahran lo. I pa hian hna harsa tak tak ka thawk thin a, in bulah pawh hun ka hmang tam lo reng a nih hi. Muangban chapa titu ka pa chuan a mitah tak en turin min tih zawm zat a. Thawnthu sei tak a ni. Ramsanga chuan a fapa hmangin min tihchhiat a la tum fan a nih chu. Tan inah khan rei tak a tang a, min huatna chu la dah bo hauh lo a. Kan fanu neihchhun hmangin i nu nen hian min tihnat a tum a ni. Ka pa ina tih chuan ka en kalh a. Tan inai khung vang ngawtin kan lakah phuba lang maw? Tiin ka lo zawt vat a. Kei hi chhungkaw inhuatna kara phuba lak nan mai mai maw min lo hman a. Na ka ti thar vawng vawng a ni. Ramsanga fapa nih ngat chuan phuba lak tumin a tui hal ngei ang. Mi tha lo tak a nih vangin tan inah ka dah a ni. I nu chung an thil tih zawng zawng avang khan kei hian asin phuba la tur zawk chu ni, an ni ni lovin. Tipah chuan ka pa chuan a kut chu hum ruh tang a. Ramnunpuia pa chu haw tak zet tih hriat reng. I nu nen hian kan inhmangaih tak zet. Chuvanga innei kan ni. Mahse Chhantei leh Ramsang avangin kan inthen leh a, ka fa ni hauh lo fa ka pawm phah bawk. I nu hian nasa takin a tuar a, Mizoramah pawh awm ngam loh phah hial hi. Chuvang chuan ka thlakhlelh em em ka nupui leh ka fanu bulah hun ka hman tam loh phah a. A tih lai chuan ka pa mitah chuan mittui a tling ve pam a, hun kal tawh ngaihtuahin huatna in a khat tih ka hria. A bul hnaiah chuan chung mite chu awm ngat se zawng. Pawt sawm vek duh mai hmel a pu a, kei chuan engvanga lo inhaw em em nge tih ka la hrethiam pha hauh lo. An inhuat em em chhan hre lo mai la, hei erawh chiang takin ka hria. Fa nei thei tawh lo tur an ngaih vek tawh hnuah ka nu beiseina khat reng thin, beidawn duh loh avanga Pathian thil mak ti vanga piang ka ni. Ka pa hi Police Officer niin ka nu erawh South Africa ram hnam mawl karah missionary ni thin a, tah chuan ka sei lian bawk. Ka nu leh ka pa te chu innei reng chungin an awm dun ngai lo a, an hna hran hlak vang a ni. Khawhar reng rengin kan nufa in kan awm a, a chang changa kan haw chhoh leh ka pa in min lo tlawh tih mai loh chu ka nu leh ka pa hin awm dun ngai lo a. Kum thum liam ta tang chauh khan chhungkaw tak tak kan din chauh a ni. Tunah kan chhungkua chuan fa neih chhun hian ka ti chhe mek a, ṭahna leh manganna ka thlen sak mek a ni. Unau ka nei maw? Ka nu nen ramdanga kan awm lai khan in lo inṭhen reng tihna mi? Tia ka zawh chuan lu thing nawk nawk chungin ka nu chuan ka pa thusawi ngaithla turin min hrilh a, ka pa thusawi chu ka hrethiam pha hauh si lo. Thawnthu sei tak a ni ka tih kha. Ka fa ni hauh lo. Sawiza thlak khawpa chanchin tha lo i nu nena kan inkarah chung mi pahnihte chuan an ti sin. A bik takin i nu hi mualpho theih tawpin an siam a, ka ngaidam thei lo ang. Thinrim tak chuan ka pa chuan a ti a. Dinmawi tih thawnthu ngaithla tawh te kha chuan in hre vek ang. Nunpuia leh Dinmawi fanu Nunpui ka ni a. Ka hmangaih em em Ramnunpuia chu Ramsanga leh Chhanhimi fapa ni thung. Kei hi an phuba lakna atan min lo hmang reng a nih chu a van zahthlak em? Ti pah chuan ka kun tlawk tlawk a. Engmah hre lovin ka lo hmangaih ve em em a, ka hnung lamah chuan min lo van nuih zat dawn em? Khang thil thleng zawng zawng pawh kha remruat sa vek a ni. Neih min lo tum ngai reng reng lo a lo nih chu. Engkim lo hre ve nila chuan a hnaihah khan ka awm hauh lovang. Engkim mai chu keimah vekin bul ka tan a ni tih ka hria. Ka mitthla a rawn lang chuai chuai a, min nuihsawh em em tur khan kei hi ka awm a, a bula awm ṭalh ka lo tum kha ka ti fuh lo a ni. Ka tihsual ka hriat meuh chuan min ti chhe ta vek si. A nun aṭang khan rang zetin min paih thla ang tih ka ring pha ngai lo. Kei chuan kum khua tur kan dam dun chhung zawng cheng dun tawh turah ka inngai a, ka bula awm tlat chuan ka inthiam lohna zawng zawng te chu reh chawp chilh ve mai ka ring a nih kha. Pathian mithmuha kan chet sual lai zawng khan ka nu leh ka pa te bak ngaihtuah ka nei lo. An fanu an rin em em, an chhuan ruk em em chun ngaihtuah loh dan daihin ka khawsa a. Pasal um ka ni ta mai si chuan a ti zak dawn hian ka hre lutuk a. Chuvang chuan tha tak pawhin ka hmangaih ka pasal chu ka dawngsawng lo pawh ni ngei ang. Chung ka rilru nawm lohna zawng zawng leh ka taksa na te chu ka kianga awm tlat chuan damin ka pal tlang theih mai turah ka inngai asin mawle. Ani nen chuan chhungkua dinin a nupui ka ni ang tiin ka suang tuah bawk. Mahse chung thil te chu rei lo teah boruak ah tham ral zauh a. Duhthusam mai mai a lo ni zawk si. Tichuan suangtuahna chauh chu ka chan tawk a nih si chuan chu suangtuahna chu a tak ram aina tak zawk ta si a. A lem hi tak a ni a, a tak hi lem a ni zawk si. Ka mumang ram atanga ka harh chhuah meuh chuan ka keh sawm vek a, phuba lak nan kei hi min hmang tangkai mai mai a lo ni. Chuti khawp a nun rawng chu ni ngai lo ang. Pa, engmaw taka hre sual a nih chu ka hrilhfiah ngai. Ka nu leh pa bulah chuan ka ti leh ta ringawt a. Ka van tlawm vawng vawng teh lul em. Min tichhetu chu kei hian um zui zel ka la duh fan a ni. Harh chhuak tawh teh ka fanu Dinpui, ka fanu. Eng pawh ti duh ang. I nu chunga thleng tawh chu i chunga thlen nawn tir ka tum lo. Ka venghim zo lo che a, ka thiam lo a ni. Ka pa chuan a rawn ti sup a. Ka thil tihsual chu ka pa chuan a thiam lo ah ngaiin min venhim zawh loh avangin a indawm kun tlawk tlawk a ni si a. Zahna zawng zawng ka thlen chung pawhin ka nu leh ka pa te chuan hmangaihna mitin min en a, leinatna nen min tuam hlawm si a. Tinge ka chhungte hmangaihna hi ka lo duh tawk mai loh le? Kha pa khan amah hmangaih lo thei lovin min siam a, a tawp min thlenpui a hnekin a ruahman sa vek bak engmah min thlenpui der si lo. Pa, ka hmangaih asin. A pa in ka nu chunga tih hriat loh vang mai mai a ni. Ka hrilhfiah thei em em ang. Ka la ti leh hram a. Mi a tak zawng ka van ni chiang em. Nasa taka bum ka nih hnuah pawh zahna nei map lovin ka hmangaih a ni tih ka chhungte bulah ka sawi ngam a nih chu. Ramnunpuia zun chuan mawi leh mawi lo pawh min thliar thiam tir lo si taka. Naupang mai la ni, a pawi e mai. Tichuan leh tawh suh khawngaihin ka nu chuan a rawn ti a. Ka nu tap tiau chu ka van khawngaih teh lul em. Huaisen taka ram dang daih, Pathian ring lo tute kara thusawi thin ka nu chuan hlo a nei a. Tunah chuan hlau hlawp hmel a pu ni. Chhanhimi leh Ramsanga fapa nih chhung chu i hmangaih hi ka phal ngai lovang tih hriang che. Mittui tla zawih zawih chungin ka nu chuan a ti chhuak leh hrawih a. An phal emaw, phal lo emaw, ka duhthlanna ni hauh lovin ka hmangaih reng tawh zawk a ni. Khai, ka hmangaih insum rawh. Kan fanu hi naupang mai a ni. Hmangaihna awmzia reng a la hre lovang. An inhmangaih tak zet a nih chuan kan pawm mai tur a ni. Tipah chuan ka pa chuan min lo kuah a. Hrilhfiah tum ang che, ka fanu. I lamah kan tang tlat ang. Ka pa chuan a rawn ti dam leh duam a. Beiseina chhe te chu ka la nei ve a. Mahse chu ka beiseina chu Ramnunpuia chuan boruakah mai a chantir leh nih kha. A chhan pawh hming atang rengin an chhe dawnga inngai tlat a ni. I pa ka huat tluk zetin ka inhua. A chhan pawh nunpuia tih ka tel ve vang a ni. An chhe dawng bik tak chu ka ni e. Ka hmangaih ngai lo che. Tiin ka hrilhfiah tum pawh ngaithla duh lovin min block hmak a. Khat atang khan ka biak tur leh ka hmuh turin a awm leh tawh ngai lo hrim hrim. Hmangaihna chuan a nit telin min ei chhia a. Bum ka nih vanga ka zahna leh phuba lakna tawk chauh mihring ni a ka inhriatna chuan ka nun a thlak a. Ka nu leh ka pa te laka tang pawhin ka intihla tial tial a. Class ka kal zawm lo a, ka room chu ka khawvel a ni. Keimah ka inkhawngaihna chuan min hneh a. Khawvel eng leh mi hmel eng hmuh ka hre em em a, min kalsan tu chu ka mit hian a zawng ruai dawn tih chiang takin ka hria a ni. A chhan chu pawnah chhuak ila, min kalsan tu chu ka mit hian a zawng ruai dawn tih chiang takin ka hria a ni. Khawiah emaw lo hmu ta ila, ka mualpho na nasa mai mai dawn a, chuvang chuan pawn chhuah loh tawp ka tan a tha ber. Phai lamah zirna chhunzawm tura min rawn pawhin ka nu leh ka pa te chu ka hnar fit thla thak a, an kianga awm mawl tawp ka thlang zawk tlat a ni. An hmuh phak loa ka awm chuan enge ka tih dawn ka hre hauh si lo. Chu hlauhna chuan nasa takin ka nunah bu khuar a, ka vela engkim ni eng thleng chuan ka hlau a ni tawh zawk. Rilru lam doctor pan mai ka nu ina duhthu sawi lai te chuan ka melh ngai ka melh ngawt ngawt a. Ka pum ruak zetah chuan naute tal lo awm se ka ti thin. Mahse a paina duh miau lo avangin Pathian pawhin min pe duh lo a ni ta ve ang. Nau ka pai tih ka hriat leh chhiat ka rual a, chu chuan nasa takin min nghawng leh zual. Mia ka ni lo, hun ka mamawh mai a ni. Tiin rilru lam doctor te chu mi a chauhin an pan thin emaw ka ti a. Ka beisei phak loh hlir ka chungah thleng ta zut zut mai chu dawnchhawn harsa ka van ti teh lul em. Hun hi her danglam thei ni la chuan aw ka ti vawng vawng a, a sawt tawh hauh si lo. Mi a kan ti reng reng lo che, ka fanu i rilru hi dam lo a ni. Ka nu chuan a lo ti a, ni e ka dam lo mek a ni. Ka taksa dam reng chungin ka thi mek a. Nasa takin ka chhungril hi dam lo a ni, ka thi mek bawk. Nasa takin sawisak ka ni a, engtin nge ka dam theih teh lul ang? Ka hmangaihin min bum a, ka fa thisen chauh a la nih laiin ka chan bawk. Nau ka pai tih inhre hma ila chuan ka chan kher lo vang. Hlim luih hram hram te ka tum ve tur a nia. Mahse tap ri pawh ka hriat hmain ka fa chu ka chan a ni si a. Engtin nge ka tawrh dam theih teh lul ang le? Ka ta lo tur, ka chan ngai loh tur ka hmangaih a ni tiin ngaihtuah ve mai la. Ka ta lo tur leh ka chan hauh lo tur hmangaih chu ka tawpsan thei bawk si lo. Tawpsan vang vanga amah hriat chhuah leh tawh loh chu ka duh ber alawm. Mahse chumi tur chuan hun tam ka mamawh ngei ang. Ka chhungte rawn ang chuan rilru lam doctor chu ka pan ngei a. Rilru nat tak tak chuan eng doctor mah hian a tihdam nan hre lo emaw ka ti hial tawh. A ni telin ka cher tial tial a, ka hmai pawh thu that bawk. Intih cher hran pa ngai hauh lovin ka cher tak zet a. Chu chuan ka chhungte a ti mang ang lehzual. Rilru hrehawm tawpa min siamtu chu hriat chhuah leh tawh loh ka duh ber thin. Mahse he ka thinlung hian theihnghilh mak chu ngai ngam der si lo. Natna tam tak min pe mahse mah hriat reng chu ka la duh fan a. Aw mi rethei chu ka van ni teh lul em. Dam hi thlakhlelhna pakhat mah ka nei lo. Midang tan ka thianghlim tawh si lo va. Tiin doctor dawhkan pawhin ka mittui a far zawih zawih a. Midang tan engtin nge ka thianghlim tawh teh lul ang? Engtin nge kha mihring kha ka theihnghilh leh theih tawh ang? A hmasa ber a ni. I la naupang a, tunah i rilru dam lo mah se la, a rei anga hmangaih dang i la nei anga, nungdamin awm phawt la, i rilru na chu dam em em ang. Tih a min fuihtu doctor chu ka melh kar a, keimah ang rilru na tam takin an pan ngei ang. Nangmah hrethiam em em tu, i tihsual pawh ngaidam a, hmangaihtu che Pathianin a peng che. A mairin phawt chuan engkim neitu chuan a peng che. A rawn ti leh a. Tleirawl hmangaihna mai mai ni lo, ka hmangaih tak zet tih ka inhre chiang a ni. Vawi duai lo doctor kan pan a, tlem chuan ka zia ve ta deuh. Mahse ka ka ah hian engmah hi tui mawlh lo a, a chang chuan thih daih ka duh thin. Keimah mahin ka thi ngawt thei si lo. Mahni nunna em la tur chuan ka huaisen tawk bawk si lo. Ka hmelah nui hmel hmuh tur a awm tawh lo a, ruang kal thei an sawi chu kei ngei hi ka ni. Mahni inkhawngaih avangin ka tap fo a, keimah ka inkhawngaihna chuan a nit telin min ei ral mek bawk. Kan veng uaima information atang chuan hnam hnatlang koh thun au dup dup a, ka bengkhawn teh chiam lo. Kal tumna pawh ka nei chuang lo. Uaima thil tihah chuan kal zel tur kan hman phawt chuan ka nu chuan a ti leh mawlh mawlh a. Tu emaw in hnatlanna kal ve turin min sawm a ni ngei ang. Enge an hnatlanna chhan tur pawh ka hre lo, ka ngaihven lo hrim hrim bawk. Kan inluah, kan veng uaime hruaitu in min lo sawm ve hi lo ni a. Hruaitu te meuhin min lo sawm chuan hnar theih ni hek lo. Hnatlanna chhan tur hre hauh lovin aw ka pawh ve tawp a. Ka hmuh duh tawh hauh loh. Ka thinlung in a zawn fo chu ka hmu dawn tih hria nila chuan ka kal lo tawp ang. Engvangin nge kan hnatlan dawn a? Ka tih chuan phawk hra in ka nu chuan min en a. Hnatlanna chhan tur ka hriat loh vang ni lovin ka ka tanga zawhna chhuah ngai lo avang leh ka tawng ngai meuh lo avangin ka ka tanga zawhna chhuak ve chuan a ti phur a. Phawk hra in min en a ni zawk. Facebook leh WhatsApp a lar em hi i hre lo chu awi harsa ka ti zawk ngawt mai. Tiin pasawmte chuan ka nu chu lo chhan khalh vat a, a nui vur vur bawk. Zahzelah ka nui ve ngawt a, thla tam tak hnua ka vawikhat nuih na ni hial ang. Ka khawih ve ngai lo a, engmah ka hre lo. Chanchinbu tak ngial pawh ka chhiar ngai lo. Tiin ka lo chhang a. Phone ka neih lohna pawh thla nga lai a liam tawh a. Ramnunpuia'n mualpho taka min hnawl atang khan ka phone hi ka khawih leh tawh ngai lo a ni. Hnam chhan hna tlang mawle, kan hnam kan chhan dawn a nih ber chu. A rawn tih chuan awmzia hre miah lovin ka lu ka bu ve nghat a. Ka nu leh ka pa te nen an titi na engah chuan hnatlang an koh chhan pawh ka hre ve chauh a. Tuikuk tlem te, mahni tang hmahai avangin kan hnam chu chhan a ngai tak zet a ni. Mizoramin inthlanpui kan hmachhawn dawn tih pawh ka hriat ve pha lawm. Inthlan dawnah kan ram chuan buaina kan nei tlat mai chu veitu tan chuan hriatthiam a harsa ngawt ang le. Chawmhlawm state mai mai hi sorkar laipui chuan min zah lo pawh ni mahna. State ral muang ber tih a chhal ngam kan ram ngei a. A ram leilung fate aiin Bru leh Chakma duhsak u chuaktu chuan kan ram ral muan nan ti chhia ni. CEO chu kan ram atanga chhuak tura duhtu tam tak zingah chuan ka tel ve a, ram nunpuia pawh tel ve ni. Kil khatah ram aia ka vei zawk mihring ngei chu mit tla lo lekin ka en a, ka hmuh hian ka natna te chu lo thar leh lo thei lo a ni. Hnatlang kan haw darh a. In ka thlen hnu chuan room ah lutin ka bawk nghal thlawp a. Engtikah nge hei ka natna hi dam ang? Amah hmuh hlauvin hei leh chen hi ka biru tawh. A tawpah ka hmachhawn a la ngai tho tho dawn a nih hi. Min rawn hmu ve hauh lo chung pawh khan ka lai che em em a. Ka thinlung ngaihtuahna chu mi sang tam tak zingah pawh thunun thei tlat chu ka inhaw ngawih ngawih. A ni theihnghilh nan hian engtia rei nge ka mamawng le? Nu, ka ril a ṭam, chaw ei vat ang u. Rei ngial ka room ah ka awm a, ngaia min neih tawh vangin sawisel turah pawh min ngai lo. Tui lo zetin an rual chuan chaw ka ei a, ka thil ei tlem lutuk hin mang anna ti zual tu ni a. Tunah ril ṭam thu ka sawi chu ka nu chuan a awih lo emaw tih hial tur a ni. Inchhuahna TV ah te ka lo en a, Hnatlang in tam si a, ei tur a awm lo tak ang. Tih a ka nu in chaw ei a siam lai te chuan phur awm fe hian ka siam pui a. Ka nu chauh a ni lo. Ka awm dan chu ka pa pawn mak a ti ni ngei ang. Ngaihtha zan lo tih hriat lutuk hian ka chaw ei siam chu min en reng a. Pa, ka ti mang ang hle cheu tiraw? College kal that leh ka duh ni rem in tih chuan ka ti chhuak leh phawng a. Ka awm dan inthlak ta thut chu mak an tih tawh teh reng nen. College kal that leh ka duh thu ka sawi chuan a deng dawt ni mai hian ka hria. A fian dah thla meuh a min en in a kut chuan a khabe dawm bawk. I duh tak tak em ni? I nu nen hian kan lawm khawp ang. Tiin ka pa chuan min lo chhang a. Ram leh hnam hmangaih avangin hnatlang chhuak lo mai la. Khang ka thil hmuh leh hriat zawng zawng te khan keimah ah chona thar a siam tlat a ni. Rem in tih chuan ka ti tak zet a ni. Ka khawvel thlir dan ka ti danglam tawh dawn. Ka biru reng tawh dawn lo. Tiin ka lo chhang a. Kan chhungkua min haw em em tu. Ka pa hnathawh thin aia sang thawh tum tlat tu. Ka pa hming anga put avanga an che dawnga inngai tlat tu Ramnunpuia chu tuna ka ngaihtuahna min thlak tirtu pawh hi la ni tho chu nih hi. Ni e, khang mi sang chuang fe zingah khan a mittui tla ka hmu a, ram leh hnam a hmangaih vang a ni ngei ang. Ani khan engtik lai pawhin ka pa aia hna sang zawk thaw tum tlat a, kum tir te a chakma vanga zirlai pawl kut tuar zingah khan a tel ve bawk. MCS leh MPS ah mai mai chuan ka lungawi ve hauh lovang ti ngat tu Ramnunpui atan hmuhsit awm takin ka awm tawh bik hauh lovang. A laka phuba ka lak theihna tha ber chu a aia sang eng pawh hnathawh chu ni. Chutih hunah chuan min ti tap tu Ramnunpuia ngei chuan min en sang thei tawh ang. Kan fanu kha a lo let leh ta, Dinpui, ka fanu. Ka nu tap riau chu ka hmu a, keimah vang hian a mittui a far reng thin. Tun atang chuan anmahni tizaktu leh an phur rit ni tawh lovin midang laka an hawisanna fanu nih ka tum tawh ang. Ka theih ang tawk tawkin chanchinbu leh lehkhabu ka chhiar tam a. Ka pa lehkha chhiarna pindan chu mah aiin ka hmang tam zawk emaw tih mai tur a ni. Kum lak loh tak a nih vangin khawi college ah mah admission a awm tawh dawn lo tih ka hriat avangin lehkhabu tha hriatna ti zau tur ka zawngin ka chhiar nasa reng a. Tul lo takah kum khat ka hlauh der tawh tih ka inhriat chhuah meuh chuan midang aiin ka hnung fe tawh lo nia. Khang ka thil lo tihsual tawhah khan tihsual nawn leh tawh ka tum lo a, min ti chaktu ah hman ka tum tawh zawk a ni. Kan sawrkhar hnathawk lu zawng zawng deuh thaw hi hnam dang an ni maw? Thil ka ngaihtuah ngai reng reng loh ka ngaihtuah chhuak thut a. Ka chanchin bu chhiar ai mahin chu thil ka ngaihtuahna chuan min thunun zawk tlat a ni. Ram hmangaih a veitu tan chuan kan ram hi vei awm tak a ni ngei dawn e. Mizoram District zinga District paruk DC chu hnam dang vai DC mai an ni lo. Police lam pawh District paruk zingah SP ah vai hnam dang bawk Kan sawrkhar ban pawimawh a lawk rual hnam dang an nih vek si chuan kan ram leh hnam chu engtin nge tun atanga kum sawmhnih ah chuan a awm ang? Engtik laiin nge hnam hmangaihna rilru ka lo put chu ka hrethiam pah hauh lo. Mahse chakma leh tuikuk thluakin a phak chu ka thluak hian a phak ve tur a ni tih chu ka thupui a ni a. Ram nunpui a nih tum chu phak kher lo mai la, ka tum ve tal chuan ka tlakna pawh sang ve em em ang. A vawikhatna atan keimah chauh a khawsa turin Mizoram ka chhuahsan dawn chu ni a. Kan rama ka let lehna pawh kum thum emaw vel lek a ni a. Han chhuahsan leh vawng vawng tur atan chuan ka ui alawm. Ka chhungte bik takin ka pa nen hun tam kan la hmang si lo a, hrehawm chu ka ti tak zet a ni. Phai ramah kher zirna chhunzawm i duh si a, kan bulah hian awm reng la kan duh tehlul nen. Ka nu in a rawn tih chuan ka rilru natna hmun ka chhuahsan tur hi ka lawm a, chakna ka neih theih nan nu min fuih zawk ta che tiin ka nu nen chuan kan inkuah vawng vawng a, ka tan a lo tawngtai reng thin dawn tih sawiin min thla nih kha, ka thla kha ti muang huai huai bawk. Engtik lai pawh ka tana tawngtai thintu ka nu tawngtaina chu chhanin a awm ka ti lo thei lo. Nun hlauh tawh hnuin nun thar ka neih leh phah a. Han piang thar teh lual lo mai la, ka nun dan ka thlak ringawt pawh danglamna ka ti lo thei lo vang. University of Delhi-ah admission ka hmu ve hlauh a, ka lawm a ni. Kei ai mahin ka chhungten lawm zawkin ka hria. Zirna bak ngaihtuah ka duh lo a, chuvang chuan ka Mizo pui ngei te lakah pawh ka inla hrang hram hram thin. A chang changa Delhi Mizo inkhawma ka tel ve tih loh chu engah mah ka inhmang lo a. Mi aia kum khata ka hnun avang leh ka thluak kum khata chawlh avang chuan mi aia tan lak nasat ka ngai tih ka hria. Chu chu ka infuihna leh ka chhungte min fuih fo na ni bawk. Mizoram chhuahsana ka awm hnu hian hei hi ka hrechiang lehzual. Mizote chu hnam tlem te, thiamna hmanga chim ral tawk chiah kan ni tih hi. Chakma leh hnam dang ho hian Mizote hi engtin nge min sawi thin tih pawh hi hmun danga college ka kal atang chiah hian ka hria ni. Mizote leh Mizoram chu thiamna hmangin kan awp dawn an lo ti ru reng a nih chu. Tuna pangin kan sawrkhar ban pawimawh ah hnam dang an awm tawh nih si chuan keini entertainment khawvela kan kal a, kan intlansiak lai hian Bru leh Chakma te chuan an thiamna hmangin min awhben lo tum ve ngar ngar a. Anni chu UPSC exam hnuhnung berah pawh tling an awm reng a nih kha. Kan rama sawrkhar ban pawimawh ah tuikuk emaw, Chakma emaw an la awm nawlh nawlh lovang tih sawi theih loh reng reng. A chhan pawh ka kalna chuan Chakma kal ve a. Mizoramah chuan rethei tak an ni. A nu leh pa, a u leh naute chu lei chhuat mai mai an khawsa a. Mahse lehkha thiam tlat avangin an khawtlang tang rualin an chawm rawn a lo ni. Nu leh pa mai ni lo, khawtlangin an chawm rawn ngam a nih chuan nakinah kum sawm a liam meuh chuan an hnam tan hna ropui tak, an khawtlang tan mi chhuan awm tawp a ni dawn tin hriat vang a ni. Kan tluk hauh lo. Anni chuan hnam an chiang asin. Aw lehkha tih zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih ni ta se la, a lehpekah mi lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia.